Nehemia bung thum changruk tin Kawngka Hlui chu pasia fapa zo ai dale besodaya fapa mesulaman an siam tha a arel te an da a akongkhar te an rela akal na te abba na te an rema Jerusalem Kawngka beram Kawngka le sanga Kawngka kan zir to a tun tum chu Kawngka Hlui kan zir don ani he Kawngka hian Thlarau lam than len na ata na pawimawh tak ni tina kan riat reng tur min ko bua chu hei hi ani Deuteronomy bung somthum le pahni chang sari masang ni te chu reng la chuan tam takum te chu ngai tuate ipa zon la ako huang che upa te po an thrilang che ti in isu chandam na kan riat thiama lom taka kan pom hian athu te hi hrenga ni tina athu anga kalzel tur kan ni hosia bung li chang ruka kami te chu hriat nan tlak cham awangin ti boralan ni a ti in alo soi chu wangin petera pahni na bung khat changa ti hi na ti ani chu mi awang tak chuan taimak reng chu in rin na chuan that na tel ula in that na chuan hriat na tel ula ti in ni ti na Bible man lai atanga pathian in min pek athu hlutak mai hi zirzel tul le reng turin min ti ani pathian thu hi kan hriat lem lutuk na awangin kan sual wang po ni lovin adu lo zongin kan om thai ani chu wangin athu hi zir turin min ti Jeremia bung ruk cha som paruka lalpa chuan heti hianati kalkonga te ding ula enru kong tha om na kong hunte emo kong hlui te chu zot ro ta chuan kal ula in Thlarau tan cholna in huang ti in lo soi tunlai khovela pathian thu chu ni lo tak taka zirtirna le diklo tak taka hrilfiana te om thin ma se chutiang huna chuan he Kawngka Hlui man lai thu Bible zirtirna chawa hian lu nang che Isaiah bung somruk le pathum chang som le pakhat chu mi lai chuan ami te chuan mosia masang ni te chu an threnga heti hian an ti tuifin kiat atanga aberam rual veng tu te nena an ma ni huai chho tu kha khoya nge a Thlarau thiang himan jinga da tu kha khoya nge ti in kau naw lungai na baidon na hreom na te Krista zuina hian to ani thi achang chuan nu na hian bai sei tu reng om to lo ang te a hriat chang po inayang chutiang huna chuan Kawngka Hlui pathian thu masang ni te a pathian in ami te alo kai huai to dan te athu te hi threng thinang che Kawngka Hlui hi itan enge ani ve pathian thu hian inuna endin hun nge alua